Awle vawiin hi March ni 22 Pathian ni tlai a ni a, hei ni zain hlawhna thla an la leh mek a, bei nasa khawp mai a, ngaihtuahna a ti thui vang vang khawp mai a heng ni zain hlawhna tuna kan kalphung hian Sunday ah pawh tihian kan awl lova ehh. Kan sakhuana te nen hianin thil pawi tak a thleng thei angem aw tih te ngaihtuah theih rum rum a, nakin zelah hian kan tan hian a tha lo viau in a rinawm a, hemi kan ni zah inhlawhna tuna a rawn kal phung thar a hi tunah hrih hi chuan hei thlalak mai hi la ni a. A zia zia te pawh la awmin kan hria a, amaherawh chu eh lo kal chho zel ta se heng kan chawlhni serh chungchangah te eh kan chaw eh kristian tena chawlhni kan hman dan angah te kan ngaihtuahna kan suk thlek te hi a kuai herin a thluk danglam thei angem aw tih te kha rilruah a rawn lang rum rum a tih danglam theih ni se chuan tih danglam a tha khawp mai a hei an ti laklawh tawh a tam tak tan phei chuanin han lak sunday a han awl leh zuk ang chi te kha a lo remchang tawh lo a tin sum leh paiah mihring kan inang lo a thenkhat chu ni za inhlawhna pawh hre mumal lo. Ni za inhlawhna tel lo a khawsa thei tam tak an awm a, chutih lai chuanin thingtlang khaw hmun thenkhatah chuan heng ni za inhlawhna te hi kan sum lak luh awm chhun eh ni za inhlawhna a innghat tak meuh meuh te kan awm thei viau in a rinawm a, chungte tan chuan tih loh theih a ni dawn lo a, amaherawh chu sorkar hmalakna. Central sorkar pawh ni se sorkar hmalakna ang atan chuan heng hi thil tha tawk lo ah Kristianna sakhuana nena inzawmna a ruk a nei thei thil niin kan hria a chuvangin hei tun hunah pawh kan cover hle a ni a engpawh ni se heng kan Pathian ni serh chungchangah te hetiang a kan kal chho zel dawn a nih chuan thil fuh lo a awm thei a. Eh kan sakhuan a ti dal thei kan sakhuan a ti chhe thei thil eh kan rilru kan suk thlek hrim hrim pawh min ti danglam thei thil awm thei dawnin kan hria a chuvang chuan kan fimkhur a ngai a ah sunday hi chu kal tih danglam theih dan awm se chuan duhawm khawp mai eh tih kha kan sawi duh a. Buaithlak khawp mai kan thil kalpui dan hi engtik ni ah emaw chuan heng tuna ni za inhlawhna an rawn kalpui dan hi mipui lam te hian kan bansan hun a la awmin kan ring a kristianna vawng nung reng tur kristianna kan sakhua ngai pawimawh mi chuan kan bansan hun a la awm ngeiin a rinawm. Sunday ah phei hi chuanin hei vawi khat kan han ti chhin a ah vawi khat lai chu kan han ti tlang a a lehpek a a lo thleng leh a nih chuan Sunday bik phei hi chu kan tih viau a rinawm tawh loh keini he Thentlang khaw lamah hi chuan an ti viau in a rinawm tawh lo eh Sunday hi chu an chaw lui thup tawhin a rinawm Sunday lo ah. A chan a ngaih pawn an lo chan inhuam tam tak an awm a tunah pawh hian kal lo an awm nual tawh a ni chuvangin hei kan cover ve zuai a hei hi tih danglam theih ni se tha khawp mai.